electric car model thar ber an tlangzarna chuan boruak a hawt khawp mai a pumal sawmate RS le taite te pawh an tel ve le ani mai thei model ho pawh an in the thil na sa hle a manager in an mani awanga car book anom chuan bonus cheng sing thum a pek dawn bawk awangin theitawp an chhuah ve tak meuh ani model zinga pakhat chu manager chuan a signal zewa an pi a mipa kawr chung sen lam ha chu valei tir tum tur chuan a hril chu pa chuan a lo en vung vung boss a chhelo viau lo mu a secretary chuan a lo ti supa i hriat reng kha hmeichhia mahni mawi na hmanga sum la lut te hi ka ngai na lo phima chuan a lo ti hmuk mahse model chuan car chhunga minute nga awmpui tura a lo tlan miau awang chuan a lut ve mai chuti lai chuan phima pa puchunga chu model naupang te hruaiin chulai hmun chu a lo thleng ve che a in lama tangin a nupui nusu in phone a alo hmu vek si a lawm ho lo tumah hian min luah lan ngai lowang tiin chui chiang tur chuan a hrilh zui ngal ani na taka chuan plapi chuan chutiang hna chu thawh nuam a tih chi ani bik lova mahse a nau tuition fee atan in hlaw a duh bawk si a mahni in hral em pawh ani chuan lo hi tiin a rem ti ve chauh zawk ani puchunga chuan plapi hmel a hmuh chuan hmeichhe pakhat a mi thla a alo lang zawk a minute nga chhung chuan model te chuan car chhunga mipa an hruai luh te chu an car thar lei tir turin min vek an tum dawn ani plapi chuan car chu a lan dan na zia te chu a han sawi phawt a ka hre vek tawh chu ai chuan gas hmang car aia a thatna sawi zawk rawh phima chuan a lo tih khala hetiang hmeichhia in la za awm lo lutuk hi chuan thluak pawh an nei tlem nge thin tiin a ngaih tuah reuh reuh a a ei thlawt lo mahse rin ai daiin plapi chuan a lo hre reuh zek spare part a tlema pawisa a hek lo inah charge mai thei ani mai baka a powerful a han in her kual vel te pawh a ulsam zawk ani tiin a lo hrilh hrep a hmel tha pawh hian thluak chu kan nei ve tho e min puli chu tum duh su a ti ril ru ve mek bawk ka lei pha chuang lowang i zawai hian min pe phalte ani ngot lo chuan phiman a lo ti leh kher enge awm zia nang ang sumdung hausa hian milian chuang man car lei duh lovin ka service voi khat lek chu i duh zawk a maw a lo ti keuh chu ai tam pawh a pawih hlei nem chuti chu i dam chhungin ken ko lang che eheu he nu chu a fing reuh hle mai min ngai zawn thei a in ring ani maw ti ril ru chungin a lo kwa a plapila chuan life insurance ti turin a lo sawm lek chu ni in an in bum nalh khawp mai minute khat chia larala phima chu a chhuak daih si secretary chuan lo zuin thil awm zia a lo zawt life insurance i zawrh a maw manager in a tih takah chuan oh enkol tu a duh hmel em a plapi chuan a lo ti awlsam et oi le ava han poi tak phima kha PP World CEO ni lai mek ani kha kan rama business group lian ber pakhat an nya sin ani chu mahse ama min musit masa ni kha nangma ngai tua lo phei che ila chuan ka tlaw chhuak rang viau ang chu meichhia zong zong nom chen na bungrua ang maya mu thin mi pa te hi ka hwania singthum chu i chan ta car chu a lei du to lo chiang viawang car book du zinga chuan vikita pawh chu a tel ve a phima pawh an zawt ve ta plapin cheng singthum a bai bai fel diam to laiin a book du ve hlau mai makti fe fe an kat nuk mai chung zinga chuan apa puchunga pawh a tel ve nge chuti laiin bar pakhata a rol thar pita chuan an hma a hmeichhe ding zinga pakhat chu chhai thluk thei ngei in ringin in tur ava pe a kalome mahse hriat lo no kudong pui ngai lova tiin bathroom lam apan san dai pita chuan tlawma la in
pawn lama a thian pa nen chuan an in zui chhuak a hmeichhe bathroom kal kha bih thla in thla te alak ruksak ham chulai tak chu mipa pakhat hian lo hmu in a lo zui a thil tha lo tak in ti ani thlalak kha delete ro u ti in a nge na lo buai ve su i lo in rol na tur a awm lo chutiang kan kol lo ve ti in Peter chuan a lo tlaw hrepa ka hmu lawm le ti in tonga pawh chuan a lo khawih let ve bawk si an in sual chu ani tamai van duai thlak takin Peter chu dawhkanah chuan a in tauh chawra ni khawhri lovin a awm zui car i lei ve tamai chu a makma nge secretary chuan a lo ti chhuak phawng a ka duh zawng tak ania phim an a lo tih chuan khanu wang kha ani lo mu bonus dong si i ti chiang mai a ti li a i ngai ang kha ani lo tak takin life insurance min zora chen kha the chu an duh wang reng pawh ni lova model hna an thawh chang te hi a awm ve ani dawn hi kanu hrawn ang vek chu an lo ni lo ani dawn hi ti in phim a chu a lai ve deuh tlat chuta Vikita Khan plapi chu zuia a hne na thok tura roi atum ti chu an hre zui ta a he pa hian phim a hi an no pan lai atang to in a em a a thil du zawng a piang chu nei sak zel du mi ani chu an ni po hian an hre chiang hle manager hne na chuan Vikita secretary chuan bial no tan po a yai lo thu ti le lo po a le tam tak pek a tiam ngi a phima ngai dan po ani vak lo Vikita la chuan lo pan hnain kanin hmu lo chungin hetiang thil te hi i lo ngai na ve ta ni mo a lo ti khera karin a in i lo let ma se i thil ti te kha society hian an the ngil lowang phima chuan a lo ti ve mak lungai du chu mun sang sanga charity ka penga mi pui rilu te chu ka hne le thwai mayang fel min ti le luai don Vikita chuan a lo ti le a ma se zurui chunga i motor khalkha internet a ala om ringania tunlai mi te hi chu an fing to a i bum mai to lowang secretary le phima chuan an lo ti ve le a an mi thla lo langin ni khat chu an school bang chuan meche pakhatin a rai thu a pa hne na a lo soi lai chu an va hmu a phima ril ru anat em lai in Vikita chuan wow i pa chu nupui pahnih chelo deuh ane ani mo a ro pui hle mai a lo ti daya a za thlak zo ka lom le ke chu ka pa ang hi ka ni ve ngai lowang ti in phima chuan a lo chhang ani kha in soi ang chu i ni don lo riau mai a i pa i chhun chho donin a lang tlat Vikitan a lo ti le chuan secretary chuan a lo khaka hey nang hi mi hausa khabe hnuaiah hian an kam liam changi ni ui thut ringot maya ka hne na i lo thaw du chuan tuna i hloh le thi ka pe ang che Vikita bok chuan a lo ti le reporter hovin an hmu an hlo awangin an in sum sham ani manager po khan Vikita hne na thok turin plapi chu a lo soi hmu meka V group nei tu mi hausa tak ani awangin atana thatur ni in angai sakwang ani hausak na hi rim taka na tho kher lo po hian ani thenia mil thale pianal tan phei chuan zan kha thil thu a millionaire ani thereng ania ati po in min hre swal ani chu ke chu ka thluak le ka kut mang nge ya hausak ka du zok moina ma chuan ai chuan ti in plapin alo hnial fi thlachak Vikita secretary hne na an du lo thu hril tura an kalna lama chuan phima le apa te lawin hnial lai chu an va hmu kha hmeichhia ne na reilo te kar chhunga thut dun ringot po kha ka in ten ania ati lai vel tak chu plapi khan ava shefu khera nomsak an du wang mai ani mi hau salom ho an ni kha ati le ta ka phei chuan a in sum zo to lo tui chu lai in phima maya chuan ava the thot eng moi soi eng tin nge khatiang khan i lo chor chhuwa na mecha chungchang i soi ngam zok ava ti ve ta ka hring nun pal chho atanga ka ton hriat ka soi ani chu
I lo lana ani chuan ka tih pal aw mahse nang pawh hi mi hausa in milian tam tak I hmaah hian lo dah sila I hnar phal bik lovang phi man a lo tih chuan a lo beng chawr sharing ro ke ang hmeichhe hmaah hian khawvela poisa awm zawng zawng pawh hi lo keng vek ma la min khawih thei chuang lovange I duh dan danin I nunga I duh duih sawi ani maw mi hausa lak tlak lo rilru chhebawk si I nih hi tiin plapi chuan a zil zui hrep model zawng zawng hi I ngaih ang kha an ni vek lo ka tih fo thin kha a pa chuan a lo ti ve bawk hetia ngai dan ka nih na chan hi nangmah wang ani ulsam taka danglam thei ka ni lo tiin phima chuan a pa chu a lo chang let ve thung maktak mai in pi takha phima naw anu shon le a pa te fabik a lo ni renga chu ai ma a lamak zawk chu ama hnek tu tonga kha plapinaw a lo ni ve le zel chu ani mang ang taka plapin police station ava thlen chuan yata chuan tonga chungchang chu lo hrilin case a rit dewa bel ngal mai thei ani lo chu baka poisa pawh chengnuai chuang fe a ngai dawn ani awm e ti in a lo hril pita pawh kha natna khuma a lo mu bama a lu pawh an lo tuam sak bur mai din hmun hloh thawn awmah erawh chuan a ding tawh lo nusui pawh hmanhmawh deuhin damdawi inah chuan a lo tlan lut hlawk hlawk a pit ka fapa misual I tawng ani maw tunge lo khawih tiin a tap deuh tuau mai tlapa an in suala an rui ve ve ni mai thei phi man a tih chuan man ula dam chhungin jela tan tir ang cheu a lo ti leh ngal ringawt puchunga chuan a dik lo zawk pawh kan ni mai thei a sin a lo ti la in I ngaih sak lo man ani hi tunge kha hmeichhia I hruai chhuah kha tiin nusui chu a lo sak ngal phat an in hnial chho ta zel phima chuan pawna vein hau te u pitan a lo hre palange tiin a chhuah tir ve ve a poisa an nei si lo plapi tih ngaih na hre lo chuan an uber mi hausa tak pasala nei chu ava pur le ta ringuta ani la chuan buaina hlir hi in siama I duh le nangmah khan enkol la min lo ti buai tawh su a lo ti hmak chuti laiin a pasal le a fapa sakua an lo haw a an pa chu a fel hmel khawp mai plapi pawh tha takin a lo be ngal bor bor saku pawh chuan lo kwah vatin a ngai na hle ti a hriata riak ve turin a nute chu a lo sawm zui mahse boruak a ri em awangin tha takin a hnara anom dan vel le an mit me atang chuan thanga chu a ngai a tha zan lova thil awm zia te a zawt fia poisa an mamawh ti a hriat chuan a khawngei em em a an mamawh ang zat chu poisa a lo hman tir plapi pawh chu a lawm hle a a rulh leh ngei tur thu a hril a ngai lo rulh kher pawh a ngai hlei nem a lo tih chuan ni e a hmaah I buk pawh kha I la rul lovania a u chuan a lo ti leh hrama rul tur chuan a la hrilh zui bawk secretary khan lawyer tha tak a rawi tawh thu le a nau lo khawih tu chu zirlai ani thu te phima hnenah chuan a hrila a IG account an en sak chuan ama enkol tu chu plapi a lo ni reng tih chu an hmu chhuak ta chutah a nau zawk chuan hmeichhia bathroom a kal thla a lak ruksak awanga buaina lo chhuak ani tih chu an hre zui leh bawk a pita phone ah pawh chuan thlalak chu a lo la awm kwau mai phima pawh chu a ngaih dan ani hauh lova thlalak pawh rang takin a delete sak ngal mahse pita chu a mut thilh der tlat awangin engtin ma a hau lo secretary hnenah chuan club bula CCTV footage zawng zawng le club chhunga mi te pawh lei vek la chanchin thara a lang tur ani lo naupang mai ala ni a ala siam that thei em em ang kan chin fel vat lo chuan company thleng hian kan tuar thei ania ti in a hrilh zui bawk an chanchin a lo hriat chuan plapi thian nu awni pawh buai chung chungin police station ah chuan a lo lang ve thuai a mahse an tum ang ngot chuan thil chu a ulsam dawn lo tlat
lehlam te chuan tonga chu bel chhuah an lo rem ti ho lo mai a mi hausa leh thil ti thei tak PP World nei tu te fapa ano pangber alo ni ti a hriat chuan plapi chu a thin rim zual sawt chutianga tonga bel chhuah phal lo tu po chu tudang ni lovin nusu i ngei mai kha alo ni a fapa chutiang taka lo khoina tu chu chhuah mai mai atum ho lo a thiam lo zo ka lom kan ni buaina hi chingfel vat vat zo kila phiman ati po in anu kania ka fapa ven him hi ka ti turani inu pon ati ve thawang nusui chuan alo ti zela kanu nen chuan in tekin ve du su phima chuan alo ti muka anu shon hi a ho thin hle ni e ke ti chuan ka fa ka kalsan ve hle nem taksa le ril ru po na in siom veo ma se nu chuan kan fa te an thla thlam ngai lo ti in nu sui chuan alo chang let ve le ta sak sak mai phima po in a chang to lem lo meiche pakhat sai chu lokalin chu eya lo soma apa chu sumdo na thila azin ani ome numoi chuan phima chawhme du em phakute alo siam saka lim takin an ei ho sai hian engtika nge bialpa te hi ani viang o cho te hi han ei ho ve theila chuan acha komang mule phiman ati ta ka chuan sai chu anui chwai rai mai phima hi arukin alo I mai ta hle ni ngei turani ani la chuan naw ang che in alo en si plangi pi po ariru a ha hle a tonga jela changa an bel chwa theinan puchunga te hne na chuan ngaidam vadil top mai chu adu to chutianga tlom taka api vakal tir chu ngaingam lovin ama sok chuan vabiak mai chu atumta a oni po in alo thanat pui deu ma se du thlan tur anei miau si lovale PP Walta chuan vakalin phima chu muatumani ani chuan anu ina changa a chwa boni te alo chui kira le khathon te alo nu chein kabula harsataka iom ai chuan ipa bula iom hian itan anuamin engkima ul samso kang buaina inei ero chuan kalo shwai va don chenya kati palutuk o ti hi alo ni a kanu shona wangin itloma mo ke chu katlom lowang ka hoso bor bor to ti in alo in show sana samai chuta plapi awa hmuzui bok nen anu shon nen a huatan a in ang chep to ani ngaidam te chu lo dilin chungkwa hi chu thingkung ang hi kan ni a zar sang sang ni mai ila akung hian a chel khom vek ani kanaw kalo en kol thalawa ka thiam lo ani e plangin alo ti po in I tong kam thiam na khan min hne the in be se du su mei che chik mai maya kanem ve ngai lovange poisa ka du khop min pek tur I nei do nim ni min te thin rim zwal hlawange o alo ti du a ani engtin nge in lung oyang plapin alo ti le chuan zan hun min man puiro mi bula in la fel veu ma la langlo lama engma poisak I nei hi ka ring lo ani mi ma a min ti mual phawa min ti sa zia kha zirtir na pe khlak che chu ingai ani alo ti dai thin butut pa o ngoila wa ho mai ro I du le du lo chu I thu thu zan lai thleng ka lo nga kang che anin biak na chu thin rim tun chuan an ti top jela chuan vakalin tonga chu an va hmu a an la bel theilo thu te pi ta po dam doi ina ala om thu te an va shila enga tinge school bang I hotlang mai lo ka pati kal plapin ati chuan exam zo ka lom ve lom tin alo chang mai a u in thil thlen dan a zot fia masalo te chu a ril ru alo na ve deuh tlat an han in hau le ri evidence engma an nei box si lova thu she tu la an om box si lo malak dan tur awang veu mai kapa CCTV footage te chu an va in chianga khati laya tonga lam tang ve ni alang te po chuan engma thu chiang an sha bik lo thu an soi zel si oni phei chu a beidong te ti to plangi ero chuan apa in I thei to pi chwa ma chuan beidong su kan la hlotlin lawa wangin konga omlo tina ani lovania ati kha sherengin beidon mai ala tum lo ve tlat
Phimala chuan lo teksin hun tlem te ila nei a rawn ti sek le ngal. A hun tiam minit ni chia to tia chuan plangi chuan a lo pan ta nge a. Kawr dum a lo hak chu a in hmeh kher le ngal. I nina le I kawr rawng chu a in hmeh hle mai a. Phima chuan a lo ti le hram. Chan to mai la nang ang hmeichhia laka hian hetiang hian ka awm ngai lo. Ma se zirtir na pek hlak I ngai ani ti in phima chu a in hlip sek vela. Nang zawk hi lawm zirtir na pek hlak ngai zawk chu ti in plangi chu a tho vuta. TV a chuan a phone a CCTV footage club kutami a lo nei kheu mai chu a play khum ta mia mai. Phima po a har kok to an chung ko ming chia dan tur te ngai to in lo thon lo na chi po ani lo reng ani. Khalai hmuna car park ring thin hnen atangin dashcam adil chuak thei hlo a lo ni a. Reife an in biak nuwa chuan an in rem thei ta shama. Kha chu kanau tan tuna katan ve thung ti in plangi chuan kor halawa a omlai chu thla a lo lak sak ta thut mai. Balcony a son vachuak ro ani lo chuan I thalak hi ka post nga lang ti in a vau zui bok. Boxer nian chau chuan to boxi lukham chuan a in hlia tut ta. Phone la chu a lak sak mai thei bik si lo. I boxer po kha hlip ro ala ti zui. Bathlara chuan boxer po halo chuan ading tarun maya. Plangi la khan a boxer chu lo thai lut zewin bathlar tukver chu chung lama chang chuan a kal ta ngal mak maya. Avazia lo tak. Hong ro, hey, hong fat ro. Ai, teo lo mai. Bye. Plangi chuan a kal sandai. Le lama changin an lo mu thei le nga la. Tatan a lo mu ma lawa avan nei mai so kani. Plangi chuak ta po kha pon lama a chan chin ngai venin oni te chuan an lo lak ngak renga. Him takin a lo nui chuak vur. Tuna chuan an ruam man na akal tluang boka. Tonga po an bel chuak thei to nge yang. Khanu kha ka du zong po ni lo shim. Mi ma a min ti za man kha. Rut let nan ti lau thon kha katum ve mai ani kha. Mut pui tak po katum lo. Ti in phima chu ain soi thiam zat zata. Tata nui a lo zangang mai. Tonga po chu ina chuan an shwai ho thei ta a. A pi chuan lim taka lo lo min a thla te a lo hwal sak. Phima chuan envelope dongin a chunga chuan pen drive a lo oma. Kan thu tiam ang khan o. Kanin ti buai to lo ka be sei. Ti hi a lo in ziak bok. Plangi thon a lo ni. Buai na ero chu ala kyang thei chuang lo. Nusui khan tonga an bel chua tir ti a shat chuan alung oi ta hau lo maya. Phima chuan pen drive chu a lo pe in. Kha en la shethiam mayang ti in a shela. Ava en chuan thil om dan chu a shethiam ve ngal mai. Choi lai hin puchonga chuan inga tinge Phuketa hotel renovation project kha ila sign lo ti in phima chu azota. Paperwork kha duangin kala zir chiang lova ti na chang. Kain vek to lom sign top mai ro apa in alo ti le chuan. Pita a har to kha vakan vela alo ti dai. Ipa kania ti dorte chu sheve lom. Mase pita hian ka ngai ang chi a angai dik lo che ka du lo wangania. Karil po acham nek love ti in phima chu a thau ngal dai. Damdoi in lama nusui po in a fapa chu a lo beng shepa. Ithil ti hi ipa in sha se a thinjim dan tur isya em. Ti in thinjim de wina zot. Shema se enga ma ngai chuang lovang. Ani tan chuan ti palwanga piang ve mai alom kani. Kei hi ong lo wila chuan phima hi anu in akal san lo turania. Pita chuan a lo ti dai. Khatia ngai dan kha pai bo to ro ka ti chin che kha. Ma se kanu phima laka ka in thiam lo chin zia hi shelo ani kha. Katan a chatte lul nen. Keima wangin anu in akal sana sin. Mod veo su phima hian adirin angai sak mai che ni hi. Atha chang dol tu atan bak adu lo che. Ani na le ro chante hi I chu sak a lo wang ba ka ni lo. A mangai tak lo che. Ni lo kanu don min shil su ka u hian min mangai alom.
ani enga tinge ke hi min hua te mem si I thluak kha mang ve ta che ha thlak lu tuk mai nu sui chu thin jim deuh chuan a chuak tau dai thil thleng engkim chu puchunga chuan alo sheve vek to ti an shemia lo nip noi zor na dor pakhata plangi chu a thok meka dar thlalang te sofain lim takin alo lam tur eta chuan a chu chhun tur chu tifinin alo pe a ani hian angai sak thin viau mai beise lo deuh thil a thleng le ta an company na thok ten WhatsApp group an siama chuan phima kor halwa a thlalak chu alo dar le chiam mai chu ni in Vikita Khan alo khol ngal nizan chu hotela iwachena omve bathlara sarwakin ada chiani mo izelo lu tu kanyang chu ipan ne na changkhan zirmai tur chenia ti in alo nui khia khia khol chu off ngalin phima chu asangang mai zana chuan tonga zel tang chhuak lom nan chahlui an kil hova oni le yata tepo an telve plangi chuan tonga chu thataka lekha zir to tur chuan a fuya ama awanga school po bang ani thu te na thataka a tholo a hlau pui wang ani thu te asoi angai dan ani vak lo nge tonga chu a thoda ya a thian ten inaw hi chu o a boi thla ka ni hi anti ero chuan kapi le kanaw enkol hi chu ka ti turalom alo ti maya khol adong zui ngal komsana puchunga secretary kanya pita panya a hmudu che alo ti restaurant chuan anva in mutange ya lausu ka fa pa te pani ayo in ngaidam kadila che mi pachen khat meichia an harsat na awanga mangtang kaya lo khwai khem mai du te hi ka ngai na lova ina po kha ni ila pi ta kha tun ayana hian ka khoi ve nge kringa sin alo ti dam duama kanau po ative ma malom ti in plangi chuan thupa alo toilet ve bok coffee shop kan hong thar do na manager in lo om ta che ti in puchunga chuan alo som zui ta nol maya kalom lutuk ma se eng degree ma ka nei si lova chutiang na chu ka phulo ti in alo nar chuti lai hin nu sui mi roi khan thla alo lak sak man le sham an chui chan nu chuan car model emo host entertainer nep noi dora thok ani ome a chan china thilro pui ta ka omlem lova chan chin moi hnai lo omlem lo bok ti in an shil phima chuan an tong chu lo hri manin chairman in company a tho tir don ani ome a hming chu plapla ni an ti ta ka chuan fapan hnaiin thlalak te chu enavadila plapinge kha lo ni a chanu in na thatak a hnar mai chu oni chuan alo uipui hle a yata ero chuan a tha khang ho na ya khan kho satam vak su boina tam mai alo ti ve thung chutiang ringot ani lo azir san lo wai to in na chalu tu ka ni hi tunang ring hi ani don lo ilo upat huna inna tam takhi I thok thei to don lo wasin ti in oni po chuan a hma kwa chu alo ngai sak hle poisa kholanga dor ama pawalin ani ve mayang chu onan alo ti po in khoi poisa nge a kholanga a tho chua hi an kham chok ania an thian nu ta na thahnem an ngai lua ta chuan anin hnia shep zui Vikita po khan plangi chan chin chu alo chui ve thowa anu le paten an thi san to a api in pangpar dor anim bula asiama anaw school ka lai te nen an cheng ho ti te chu a shat bel le an company an kin chung changa luyar pakhatin alo mu a chunu chu oni kha lo ni reng mai ani chuan in surrender mai turin Vikita chu alo rona alandanin chu kesa chuan ni na an changdonin a shelo anma ni king tu pp world lam chuan evidence an nei thabok si a company chuan a chiat pha a hlau thon pui ani ma se Vikita ve thung chu alo lung oi lo hle a I hna chu he kesa chakhi ani engpo ti ngai se sumpo sen ngai se kan chak tur ani ti in alo shock le shep
a thawhpui te chuan Vikita leh Phim ate inkarah inhuatna lian tak a awm thu chu an lo hrilh a. An case chu Vikita te chuan PP World logo an lo copy wang ani awm e. V Group Company lawyer chu ani bawk si a. Case a khawih duh lo chuan an ban dawn bawk si. Aw ni pawh a buai khawp mai. Thil thar leh man to lawm ta reng reng ruali chuan a pasal chu pawisa dil chu a duh viau nain a naute khan an puk sak zo chiah bawk si a. A fapa sakua a bula lo infiam pawh chu ngai thei lovin i bengchheng lutuk tiin a hau hripa. Chuti lain a pasal an nu leh pa te an lo lang nol. An tupa chu toys te an lo lei saka. Enga tingi i fapa hi i vin vak vak zela. Naupang mai mai ani hi. Chatakin shilfia ve mai ta che. Nang angin amol ve hlei nem. Kan fapa in inaute poisa apuk tir le thu kan lo hria a. Nang kher monu a kan lo nei che hi chu apoi khop mai. Buaina in siam le ani chuan in chen mak tuang che u. An lo tita bor bora. Chutianga nunuam taka awam nu a. An in tlom taka. Rethei dewa let let chu a peito der mai si lo. An poisa puk tir te kha arang thei ang bera rulvat turin plangi chu avanor ta a. Tataka Phim chian chatak a secretary te zinga pakhat ani mai baka lawyer ani boka. V Group te nina an in khin na tur chung changa po. Case la tu tur ber ni in. An chak ngei po a in bei sei hle. Na sang thok kwalin plangi chu a ha chin hle a. Email chasi a sugar daddy kan lo zon sakang che tia a chian ten an lo fiam te chuan. Hetiang na tho hi a hlim omzo kalom tiin a chang mai chin. A u khan an ina kal turin a lo shila. A vatlen chuan putar pakhat ler mel deuh mai lo churun mai ava hmua. Putoya ni hi class reunion a kal duna zan in tlaya tan chia nula chelo deuh shwai tur adua. Poisa tamtak a pedon boka. Nangma hi kalau ko hmu che ni hi. Kan poisa in bat po kha min rul ngal thei dona. A chaviao lo mo. A lo titamai. A u in chutiang na thok tura a lo ruam man chu rap thak ati in. Nang dal hi chuan hetiang hian min ngai ten om viau hi kalau be sei lo asin. Midangin min hmu sit na po engti thu lo ti in a thinarim hle. Na ka hmu sak che ani mai alom in ba min rul thei dona sin. Ka u mani ma ilo vasial ve. O i du dan chuan min ngai theyang. Ka pi khan poisa khol ane ka ring. Atar lo man le pangpar azor nete. Chutiang ringot eng thamma ni lo hi. Pasal hausa tak ineya. Inuam taka icheng boka. Kapitan pars pakhat po ila leisak lo ania. Leisak anga yem ni kamana milian chuang an pelom. Shenange kapi khan chiang khat ma la du lovin apelet le vekasin. Kani vele kape eme mangche. A chat chu kar khat chungin lo peang che. Plangi runa chu a chap lau chau. Bible-in unaw aya ril zok chan an chin ati ang khan a riruhana te chu oni ne na chuan a shil veka. Oi, avara plak ve inu le pa te khan lo edup lo sila a chatur. Engtin ngay ti don a lo ti chuan. Kashityam lo manezarin na a lo soibuk si lova ti na chang. Oni chuan Phim ate company a khan thok ve mai turin a lo shil non le. Damdoi ina pi tapo ama in a lo mutlonga. Hei himo fate kalsan lo omdan chu ti in Phim at chu a phun sup. Mana chang to in nusui hian pi ta hi angay toa vak ngay lo shim. Asma niya adam lo po in. Anom pui nu en kultura nu chain. Apasal puketa kaltur chu asui day ani ome. Kami jumpo khan Phim a vek hian abuay pui le nge ni. Pita la hian angay sangin ati dan hi a kopi zela. Infiam puya te somin a hero ani deu top mai. Phim a ero chuan anu shonfa ani avang chuan alom vak lawa. Jum khat chu Phiman tui a leo lain a ke a ai kir nge atla don tamai.
Pita hian lo hmu in alo chan chuak ve ngei tawh. Pita mu hil pawh chu alo hara a u hmel a hmuh chuan a hlim hle tih a hriat. Khawng ei nu hi ka hrelo ani chu i hriat kha kapa hmeichhe hruai ho chuin a buai le tawh niang. Ani kapa local lo se a tha zawkang min hau na sa dawn em mai. Hau i ngai alawm i thlalak pawh kha ka delete vek tawh ka tiang thil kha mi sual tih dan a sin. Ka hria lawm ka u kapa in min ngai sak lova ka nu la chu chuti bawk sual hi ka in hme tawk chia. Nilove pit i hre sual ani chu thil sual i ti emaw thil tha i ti pawh in tu tan ma ani lo i tan vek ala ni dawn. Mi ngai sak duh wang emaw mi run luih tum wang emaw a thil tha lo i ti khan a tuar ber tur chu nangmah tho ni. Pita pawh chu a ngawi ta wangwanga. Dawr pakhata tatan saku a sutlu pal lai chu aw ni chuan a va hmu a han hau hrep mai a tum ve nen chelo a ti bawk si. Saku la chuan keima thiam lo ani ti in ngai dam a lo dila. Tata ko ta chuan ice cream a lo nor ber vek chu ni in a pite chuan saku chu an lo hruai hawta a. Tata pawh ngawi ringin a lo kalsun hmandai. Oi ka van ui tak mel tha si Facebook si ka hmu le huna chi chuan ka chhuat tawh ho lo wang che ti in aw ni chu a hlim hle. Sum thaw chhuat tumin plapi chuan an pangpar te chu livestream hmang chuan a zuara late play in alam vel ha ma se a hen tu te chuan a boring e mai i chiat lo mel in phel ruak la kan le sak chawang che an lo ti an chuak zo ngal deuh vek le ngal plapi pawh a lungai hle. Khawvel hi chu a fair lo ani mihring te hian kan ti fair lo zo vek zawk ni in alang. A hring nun ra bi chuk chho lutuk le rethei bik reng mai te chuan a mit tui chu a ti tla fo thin reng ani. Ma se mi hausa du du nei thei pita ti angina an nei ve lo ngai sak tu le niam tu pi a nei ve thung. A topa chuan pipi walta thok turin phurlo tak chuan avakal ta nge a. A hmu masak ber la chu banga phima thlalak nui sung lai alo la ni zui. Pei om lo sot ti in rum deuh chuan a mila. Countera ID vel a ti fel tir lai chuan phima te thian dun khan an lo thlir ring ti a hrelo. Puchunga pawh chuan a fapa in plapi chu olsam takin a la lut dawn lo ti chu a hresa veka ma se plapi hian ni na a chan ngei a be sei thung. Interview te chu an nei ta thuta phima chu a lo la thu ve kur zui zona ngei om deuh a zot char. He nga thok tur hian itling tok lo pawh som pahnih chei pa sa tun hma in na dukdak lo tak ilo thok to thin le ngal. Tan dawr iti za om lo vekang pindan chung ril lama te khan kan customer te kha lo khilai te kha ilo tum phei chuan kan mual pho mai a tinga ta. Korwaka bathlara akal hnan phupa alak na chu ani ngei mele. Sum duang hlawtling award pawh dong thei ngai tuana tan chuan a hman lai deuh tawh lo maw. Mi na thaw lo hmuh hniam sak hi a class lo thlawt plapi pawh chuan a hlau bik der lo. Na zong chu hmuh hniam bik lo ve ma se an na thaw dana zir zawk ani. Ani chuan kan la hria ang chu plapi chu a chuak nal. Director te hma a iti sak vak khera tatan ati chuan an thaw ti rang ti ka hlau alawm phima na lo ti dai. Nusui te nen in tokin khawng ne khanu kha na te a lo dil ve ni maw ti in a lo zot. Iti dan ang chia kha nia ilawm bik ho lo chuan ni hi ti ro ti in phima chuan a lo chang ta mai. Nusu i he company a thaw tir khan phima nu khan a du lo hle a KS ani kha company ati hming chia ti in an pa chu hawa. In siam thata nadang thaw a du alawm kan pui tur zawk ani dawn lawm ni ti in puchunga khan a lo chang to ani kha. Ti chuan hun a liama nusui rai thu chuan anin chung chu ngor hingin an lo ke dar ta alo ni. Ava ho e min prank ani rungot alawm le local male kila thazok tur
ani interview na hnuaiah chuan ek paih hna pawh ka hmu lo tawpang tiin plapi chu a phun chhuak nok nok a van nei thlak takin tour guide na cha an alo hmu sak le hlo sapa chu an ram hmun mawi le dangdai tak tak te hmuh puiin a hruai kuala ama pawh chuan nuam a tih ve tho awangin hlawh tam lem lo mahse phur takin ani leng le thei mai zel tata erawh kha chuan plapi chu a khawngei deuha misual tak ni in ka hre lo mitai matak thawhhriah nei lo ani zawkin ka hria a eizawn na turte kan ti tawp sak ani ringawt ania a tih takah chuan phim a pawh chuan dik tihna chen chu a nei ve ta deuh Vikita nen in hmu in an in hnial leh ngal phim a chuan an product alo ruksak tawh chungchang te kha a sawi chhuak le a chutia thinrim taka Vikita adin reng lai chuan plapi ava hmu hlo phakar chho in heart attack nei ang chuan a awm der ngal ambulance kan ko dawn nia tiin plapi chuan alo buai pui vata angai lo damdawi ka kawl renga room a sawn a awm min hruai lawk mai ta che tiin alo ngen ngai tha vak lo chungin plapi chuan a hruai ve mai chutia in ko a an kal lai chu phima khan alo hmu si a thin alo rim ve ringawt room chhungah chuan Vikita secretary kha alo awm sa a damdawi chu alo ei tir ve ngei lawm thu sawi nan zu in puiah chuan Vikita chuan alo sawm ngal mahse client a nei awangin plapi chuan a hnara sapa kha ala kai char char ani ni dangah min pui awang khan lawm thu hrilh che ka duh dawna tiin Vikita chuan a business card chu a pe a phima chu vateksin ava in sawi thei nga zat bawk mahse plapi lo phei le phima lut tur chuan in tawk le hlowa tawngkam ngei awm tak chuan alo tawng khum le ngal buan buan plapi a thin a rim ve ta I duh a I tawng khum turin kai ngei ni duh le min ruai lo la I thin lung kha a ten awm lutuka tuma I hmu fel thei lo ani kha tiin a vin liat ta hrep mai tata bula erawh chuan a thil tawn te chu vahrilin company a thawh tir a tum lo chian bal thu chu a sawi ta a chutia a thian pa lo thin rim le ta thut mai chu a ngaina a hre thiam lo tikhan ani chu theihmel dawr ro a duh thoksela kan sawi thei a awm hlei nem alo tih sak an haw tur chuan plapi a u pasalin a thla haw tur lai chu an va hmu leh hrama mi padang awm pui turah chuan a ngai nghet leh hmak tawh a ten hle bawk thanga hawta kha an nu in alo nghak a plapi hnenah pawisa kha kar khat chhunga min rul turin I lo dilem ni kan client pakhat alo guide a tiin a zawt a roli pawh chuan a zep bik lo an pa chuan a ho phah nge plapi erawh chu tongan school a kal zawm tur thu alo hril takah chuan a lawm hle a tuition fee tur te pawh chu a thawn ngal a naute chu graduate tir ve hram a duh ani coffee shop manager atan chuan hnawl tawma se puchunga chuan plapi chu a secretary pakhat atan ala lut le ta tho ti a hriat chuan phima chu a lawm lo hle a pa chu a falin ava hmu engwanga plapi ber kher chu ruai nge nia va zawta a nun hlui le a hna thawh te hria em chairman secretary ni tlak ani lo hrim avati khatiang nun hlui tih vel I ngei tua tlat thin wang kha lawm tumai hi nun tha zawk nei tura I pui thei lo apa in alo ti chuan chance I pek thina wang hian a lawm nu sui pu in kan chhungkwa a ti chhal vek ni ka ban le tho wang ti in phima chuan a program zong te chu a cancel thuta lui lama in ti thoveng turin a kal dai nu sui pu in plapi chu an pa bial nu emoti in alo hove em bawk ani hian puchunga hi avalu khung mia mai ani a pi ta pawh chu ti lai chuan nau sen ala ni nge khamini tang khan phima hian anin chung chu ha dam nan a hmang tawh ngai lo tuipui kama chuan va kwalin plapi pi mi in an lo su thlulai chu ava hmu a plan leite chu a trolley a chuan a da sak pizui nen chuan him takin reitak an ti dun nge rem changa a pangpar dor te hmu pui ve turin a sawm bawk
Pizui dawr khawng e awm tiin zawtla an hre vek mai ang sawlai mai sawn nia tiin a kawh hmu a. Hun liam tawh chu a tih dang lam theih lova tun hun hi a pawimawh ber chu ani i thlak dang lam theih lo thil te awangin in ti lungai duh su anih lo chuan i dam chhungin hlimna hun i nei ngai lovang tiin a hrilh nghe nghe. Company khata thokhauta chu plapi leh phima te pawh anin hmu fo lo thei lova in besi lovin anin melh rum dun thin hle mahse plapi chuan ani wang mai maya a hna ban san emaw mut ti off vel chu a tum ho lo. Tum khat chu hotel project phuket ami tur an soi ho na chuan an thu ho rana Mr. Janga hua thodun puya som chu an ti thluta ni. Chumi ti hlawtling tur chuan a secretary te zinga mi plapi ngei mai chu tir turin phima chuan alo ro chhuak nolh maya chu chuan secretary ni tlak ani le ni lo a hrilang chu ala ti zui pe chhuah vat dan chu a zawng reng ti an hai lo nusui la chu awm hmuna alo in se ru ve vak rengot buka a topa zawng ala in rolh ngei chu angai dawn po in ala nge chu phima duh dan chiah pawh ani hepa han sual thiam zia hi chu aw tiin plapi chuan a pi chu lei a chaw pui pa in a phun molmola i lo bang ve chia sia valut phot ro i part time job te kha thok to chu aw nai nei to hi tiin a pi chuan a lo khungai deuh ni lo ve ka pi he company a hian ka thoreng thei pawh ka ring lo lei hi a ri thei si a lo chawi vak to su milo nghak thin dawn nia tiin plapi chuan a pi chu a lo kua a pi bula a awm tawh hi chuan a thla a muang thin te e kha enge an tawh puchongan a ti chuan min hmuang hi ka ni mai kala thi bik lo ve pi tan a lo ti i thil ti swal atang hian in zirang che khanu khan thubuai a lo nei lo hlawa i van ne ni kha apa in a ti le chuan nusu in a lo chan vat kan fapa kut thlak tu kha in bel chhuah tira a u pawh secretary a ila zui le ani lawm ni mimak taki lo ni hi a ti chuan ani mo enge awm zia pi tan a lo ti hu i thil ti swal awanga zangna domna mole apa in a lo ti chuan tak mo a chhiat lo wang ani zawk lo mo an nu chuan a lo ti le tral kan fapa hi buaina chokchuak na satu ani ti CCTV footage tang khan ka hrevek film khur to ang che puchunga chuan a lo ti zui hmaka chuta nusui la chuan ipa soi khai hria em i thiam lo vek ani khapa kha ti buai lo la chuan a u pawh kha ipa hian a hrelo wanga hetiang hian a boi pui lo mai tur tiin pi ta chu anu chuan a beng zui hrepa mahse pi ta chuan kanu hei hi ka thiam lo ani che em phimanu hnen atangin kapa hi i ruk saka karma ni hi i ti ang chia khan kan chunga a thleng ve ni hi a lo ti let ve thung ni kha chu roli kha a pi le tonga bula chuan avakala an poisa plapin apuk thu le an nu pa anin hau pha dan te chu avashila he nu hian mi hausa pasala ka nei hi min thi ka ni avati sot a pi chuan a lo zil le shepa chuti lain nusui po in plapite in chu awazong chhuak le der to miswal rual tirin pizui pangpar le thlai te chu an bati chhia sakta pop mai itunu in mi pa alo ti buai manani hi an la ti zui mahse vanei thlak takin phima khan pizui dawr chu alo zong chhuak ve chia miswal ho ta nen chuan phima chu anin swal chu ani ngal deuh mai nusui po in thilakal swalang te hlavin miswal ho chu a in thiar fi hlim tir ta a mahse phima chuan an kar atang chuan tu te nge an ni a hre thei tho pizui chu ni ko hrelovin a awm zui tamaya plapi chuan a lo hmu damdawi ina an hruai ngal a pi dawr swal sam tir tu a chuan phima chu angai zui dewa mahse phima chuan ka tran pui zawk ani kha ka va thlen te chuan an lo swa sam mek alawm ti in a lo chhang ani enge khatai lo ti ve ngot o ipi tlo ka tum engwangin ente phim til iti thei viau chu ani mai thei
mahse kapi leh zel hi chu in tina ani vai chuan ka ngai dam lovang cheu chutia anin hnia lai chuan doctor lo chhuakin pizui chu a that deuh thu le exam hrang hrang an nei chung chu chawlh dam se an du thu alo hril a lunglam chu alo tha vak lo ani awm e plapiril ru a ha tia hriat chuan phima pon a khawngei leh tho si pizui la chuan ina huwat vat chu alo du a private hospital phei chu awmman a to si a tiin a in thlahhrung deuh alo ni plapi erawh chuan lungai su poisa te chu ka nei lawm kan thawk chhuak zel dawn nia tiin alo chhang phima alo luh ve chuan a pi chuan tha takin alo dawng sunga a hmaa an in hmuh tawh thu leh leng tura a sawm thu te chu alo sawi plapi pawh chu tlem chuan a in thiam lo ve deuha alo an khum nasa tawh mai si khang ho khan engi an sawi tunge lo tir tia a pi a zawh chuan engmah an sawi lo tiin pizui chuan a chhang tlat mahse an thil sawi kha phima khan alo hre hman tho plapi la chuan phima chu ala ring hlel deuh tlata chhui tir a tum thu te ala sawi ve ngat bungrua leh pangpar vel chu a che hnem hle a then awm khawveng CCTV kal thei ho te pawh chuan a hmunah ngei chuan va in kualin an rin dan leh an hriat dan te chu an sawi hova chung zingah chuan hmel hriat lo tlangval pakhat alo tel ve tlat chu chuan yaw ngai a ti tha vak lo an chanchin chuan puchunga beng chu alo thleng ve ta a mahse a pi dam lo a awm pui ti chauh ani awangin a secretary hnenah chuan ngaih vena pui an ngaihna pianga pui turin a cha mahse nusui chuan lamtang alo phum ru teuh a an pa hmalakna chu a hra ve ngal zel puchunga chuan tum chu alo nei ve ngei plapi chu poisa wanga mi ngai zawng thin ani lova a in hmangaih tir thei ani phut chuan phima ngaih dan chu a saw sawn tir thei a bei sei wang alo ni hei phim heng hi iti ani lo tak tak mu plapin a ti chuan dramai enna salutuk ani kha ka ti chu ni se hei aya mawi hian ka chiang chu mu le ipi ani ti pawh hri hawt lowi chuan ka oi lovi a du le oi su mahse tu ti nge ka hria tunge i aka chu ang zuaw rungota engmah sawi lo chuan a kal sawn dai plapi chuan a ngei kher mai nusui pawh a awm hmunah alo hlau thawng et et tawh an pa hnenah phima khan a sawi a hlau bawk si mahse plapi bulah zawk chuan nusui kar a hmuh thu chu a sawi ta ngei e plapi chuan a ngaihna alo hre lo hle kanu hrawn hian hmeichhia tawh phawt chu kapa in a hnim hnai reng reng a thik vek a ti pawh chuan i mawpu ni kha bangila min tih wang ani kha plapi chuan alo la ti tang tang kapa tan ni lovin ka tan lo thawk zawk mai rawh a ti chuan ani te chu a fel alawm tin a chhang le ani aiin ka felang lawh pawh a let ka piang che phiman a ti pawh in poisa hi ka tan a pawimawh khawp mai mahse chu aia pawimawh zawk chu engtin nge ka thawh chhuah ti hi ani alo ti le hmak a that chu kanu hrawn laka i lo inveng fim khur dawn nia phima tluka nusu i hre chiang hi chu an wang ve ang plapi hian tunge chaikawlh a hre chiang lo mai mai ani v group in hnehna an chan thei dan tur ngai to in oni pawh chu a buai em em a tataka a hmu fu le ta hlo mai court atanga alo chhuwa wangin lawyer ve tho ani chuan ringa a kar chuan an motor chu ava chhuder tawp ehe nangma elo ava ti vel tata pawh chuan alo la hre ve reng chu ni in tulova insurance call an ngai pha mahse an in berimawt pawh chu a lawm tawk lutuk tlat plapin an medical bill a pek lai chuan nu pakhat lu haya tluche phi avaman hmana a pasal ni awm tak hian alo ngai venvat nu kewi alo ni a lawm thu te in hrilin in entir tur chuan an kalsan le ngal plapi chuan hmel tha a ti hle chu nu chu phimanu ani ti reng a hrelo secretary khan pizui chu lo kanin puchungan a tir thu le pui an ngai dawn chuan sawi turin alo ngen
pizui ngai chu a tha lo sawt yo ta pawh in pizui hi huan an swa sam chan chu chairman nupui thik thu chhiat wang ani tih a lo hriat tak ah chuan plapi chu a hlau thawn pui leh zuala a hna chu thawk tawh lo mai se a duh pui rualin na dang thawh tur tha a nei lo tih a hre ve tho bawk si eng harsat na pawh tawkla min hrilh zel ang che itan ka awm reng thin ang tiin a thlamwan ta ringawta mel hriat lo pa kha tataten plapi en thla tura an miroi a lo ni awm e phima chuan pizui chunga thil thleng chu poi a tih thu leh plapi pi a lo ni chu mak a tih thu te a sawi a tata pawh in nusui chu a dem hle bawk ani erawh chuan an pa tih tur zawng zawng chu hriat vek a duh thin a a veng seng chuang hlei lova plapi phei hi chu a huai sin ve bawk nen a office kal tur pawh a lo chang hmia nang nen hian eng thil mah sawi dun tur kan nei ka hrelo nusu in a lo ti chuan nimin khan tu emaw in kapi dawr a swa sam tir chiam mai a damdawi ina a awm pha sin plapin a lo ti ta chuan enga ti nge chu chu min hrilh in hnam hnawih lo maw chairman nen hian kan inkara engemaw a awm emaw tiin kapi chungah i ṭuan ani tiraw engemawi sawi le kemin lo maw pawh ve ngawta ente kapi tunah hian in hnial tur ni lovin chairman nen kan inkara engmah a awm lo hna thawk ve mai ka ni tih hrilh tur che in ka lo kal ani ka chhungte lo ti buai tawh lo la khawngah in min ring thlel tawh suang che chutih lai chuan puchunga te kha an lo lut ve chia a an thil sawi te kha an lo hre hman vek chu niin an nu hnenah chuan ina hawngang sawi dun tur kan nei a lo ti hmia RVBT ani top mai PP World ah chuan saipo kha intern angin a lo thawk ve dawn a lo ni a phima pawh in a duhna ber department a awm a phal sak nge nge tatan a pa leh a nu hrawn te an in hauh thu a lo sawi chuan phima chu a lo nui ringawt a rinlawk sa kha ani tlata nunila khan chairman te in hau chan chu na thawk dang te bulah chuan a lo sawi chiam a dawt tlem a bel hlek bawk plapi chuan hre vek mahse a ngai pawimawh peih lo min hre chiang lo tu te ka kher vak peih lo engtin pawh nawmila min er tu leh hawtu chu an awm zel tho ka dik chuan a thawk mai a ti ve tlat phima erawh chuan a nu hrawn hman tangkai tumsa ran kha ani bawk a thil inlum let kual vel chu a duh thu sam ang chiah ani avangin a hlim hle thung pita pawh in dam takin in a thleng ve ta a an awm pui tih lo midang te chu hnathawkin an lo chhuak baw vek a lo hmuak tu pawh a nei lo avangin a vui deuh pi awm pui chuan phiman zanria ei pui tur che in a lo huam hma dawn a i rum pawh kha min tih fai tir vek daw sin a tih chuan phima fa ai hian enga ti nge ka lo pian lo zawk le pita chuan a lo ti thlawt mai anu leh pa te thawm hria in a lo lawm ve hman tawh te reng nen an lo in hau lut ngal bor bor si pita pawh an ngai sak lem chuang lo i nupui pahnih nan nei tu mem ni du le ka neiang lo in rol ve su i nupui ka nia ka in rol ang chu hete hi awm thin avang hi a lawm ka hne em em dan anga ka nupui pawh ni lo mahse i nupui te chuan a kal san deuh chi kha nang ang palep ler lutuk hi tu man an chem pui pei lo che ani hi ngawi rawh ani nang ve kha ka nuna ka lo la lut che hi khawvela ka thil ti taw zonga ka in chhir ber ani ang nangma wang hian ka nupui ka chana sin anu le pa te in ngei lo lutuk chuan pita chu a ti lungai thin hle fa te tan chuan nu le pa te in hmangai hmel tluka mu nom ti kan nei lo hi tiro u phima nu kha colon cancer stage 3 a lo ni tawh a zai a ngai tur thu an lo hril awangin rilruna takin pawna thu in a lo tap keuh keuh a plapi khan lo hmu in tur a lo pe a pinat na te chu a hrilh ve a i rilru ti hriawm duh lutuk su aw tiin a hnem ve bawk nukewi pawh chu a lo lawm thiam hle nusui erawh chuan an pa chu tuma chhu sak a rem ti thei thlawt lova tawp sana hnekin plapi chu a hotel tel a
Pit an hnenah chuan ipa min ruksak tumtu nangmah khuih tupa u kha ania mi sual tak ani tiin a hrilh nghe. Nutin a nahna chu Pit a pawh chuan a mit tui a tlak meuh chuan a khawngei ve lo thei lo. Nguih mai poina chu a lo lang tanta hnathawk dang te chuan plapi chu ngei awm tak leh musit deuh chuan tawngkhum an ching tanta a. Nusui secretary phei kha chuan plapi file ken lai chu a lo sudar veka. Tipal chairman bula min ban tir su aw ka hlau ania tiin a nui vel vak. Plapin a kal thlu ve leh sewa. Oi ka tipal lutuk ka hmu mia lo che a. Please in pisui hril su aw ka hlau ania a ti ve tangat. Secretary chuan ben a lo tuma a kuta lo man sakin a her sak pop. I fel le ka felang I sual le aina sa in tiin a nam thlu popa. Anom dan chu sai khan a lo mu veka plapi po chu file tla te ava charpui. Mi thil soi chu enga ma ngai lo tur chuan a lo fui ve a. Chian chatak ni an tum nge. Kotlama chuan Vikitan phim kanin el reng mai ani hi tiro a lo ti chuan keil pui tla ka pu ka ngai le niam che tin a lo chang huta Vikita chu thena rim hle an holam chu sui le plapite nen phim ate chu anin hmu a heta chuan president ti a koche angai don ani mo su in a lo ti fiam chuan nang chuan idu dan danin min ko theyang phiman a lo ti khera plapi chu a lo mingrang vel chei tura kalnima se phiman a som shanta ka wangin sai chu a kal santa a an kal don chuan phiman a lo en le kher te chu plapi chuan a ngei hle phima chuan sai hnena chuan chian kom phim khur tur le plapi chu mi thatak ni a hriat lo awangin nai lo tur chuan a cha a Keisa an chak lo le ta ka wangin Vikita laka chuan a pa chu alom lo hle a ani na zong lak sak vek atum thu a hril tamai chu chuan phima a khwat na chu a ti zual sot tatan a kar siam tir atum lai chuan oni nen anin hmu le a chei dun puya te oni chuan a lo som zaya a motor a suta wanga ngai dam dil na ani thu a soita ka chuan tata po chuan a lo rem ti ve mai damdoi ina pisui hi kan tura puchunga te an vakal lain nukiwi kha naral khata changin a lo hmurenga plapi po man hmo devin a lo tlan phei ve bawk Pizui chu rolin a lo ompui meka puchunga chuan an huan vel a siam that sak vek to thu a lo hrilh mek roli khan a lo ko phei chu lo ni in puchunga chu a be tha khop mai Pizui ero chu angai a tha che lova chu pa chu mi pa angai zong an ti kha ani a ring puchunga chuan plapi chu ti puin anu pui thik thu chelutuk chu hrethiam turin a nge na ami sia chu phimanu a hmangai em thin nen in ang ati thu te a hrilh bawk thanga te le phima te chu meeting an nei howa mana plapi hruai ho tu kha ani ti an lo la shereng chuti lain an tho pui pa ne na anin mel dan chu diklo riawin an shebok thanga chu aruka twai alo ni rengem ni angle chuti lain nusui chuan puchunga tong te chu anina changin alo ngai thla thei veka plapi le phimanu in an zia te alaka arilru apek tel thu le abula chengve tura adu zia te a soya wang chuan arilru an na hle a aw vak mai pita chuan alo sheve vek si a tonga tho na restaurant a chuan a chian te pahni nen an vakal ta ani hian a u ha zia sha in zanlama part time in na alo thok ve thin alo ni chu phiman a hriatin plapi avashil ngalwata tongala chuan khol ala thei si lo engein du le tia awazo chuan pita chuan alo soi chawa tongan azia vek nuwa kan du le lo mai alo ti le dai in order du lo chuan homai ro tonga chuan alo ti ve ta a buaina siam tuma kal khan ni boka pita chuan tonga chu a hnek ngal pok mai a thian te chu a chel be tir sawa a hnek mial mai iu in kanu ati tra manani kha
chuan hei hi demdawi ina ka awm man tiin a au vak vak a. Ka u chu chutiang mi ani lo ve tiin tunga chuan alo tlaw let ve. Mahse an chelh be tlat awang chuan a khawih ve thei lova. An khawih rawn hriap hnu ah thutthlengah vuak a tum lai takin phiman alo khap man hlau. Hepa u nau nu hian ka nu rilru ti na in ka pa ruksak a tum ani tiin pita chu alo por hle. Ngaidam dil ro eng angpo in sui thiam ma la buaina siam masatu zawk ini chung chuan i thiam lo ani. Phiman alo ti awang chuan pita chuan a tha e tuna tan chuan du tawkang a lepeka i chak lo viawang tiin a chuak zui ngal. Dawr nei tunu pawh khan ti taw su u ti bakin ma alo langam bik si lova. A dawr bungrua an ti chia ti ro phima ten zang na dom na an pe vek thung. Tunga chu a hlo alo pe ve a. Naktu ka chang chuan local taw su tiin a ban zui dai. Phima chuan pita mingin ngaidam ka dila che zang na dom na i du po in kan pe ang che tina zot. A ma a chunga ka che dan na wanga zang na dom na a min lo ngai sak mai don nia. Ma se min lo ti buai taw su se. Tiin kalsan mai atuma. Iu nau nu wanga ni ka. Kapa ni na anom dana wangin anu rilru na amu thei bik lawa ni ka. I du li u chu zot fiala. Ipi damdawi ina awm chan po ka. Heng thil wang vek hi ani. Phima chuan alo lati ta deu deu. Plapi po chu alo thleng ve chi a. Tunga chu thil om zia a zot fia. Buaina siam lovin skul bana hotlang ro ka ti chin chi ka. Tungi lo khoi che ana em tia a zot chuan. Ni e keite chu buaina siam ching mu in min morang china lom ti ro. Nang e ro chu van tir ko. Kapi damdawi ina awm chan ka nang ma wang hi ani mo. Chu wang chuan pitan min lo zong chua ka sin tiin tonga po chu alo por ve ta hle. Engmo isha swal ani chu. Phim inaw khan kanawa lo khoya mo kamantir khopang. Nilove ka u ka sak khop mai apa ilo ti buai wang nilom ni. Tonga kal nu chuan plapi chuan eng thil phiang sin ngei lo shila tiin phima chua zot. Thudik tak mule ti a alo chan rual chuan. A beken lai chuan alo hlap pop. Ka shil to che kha kapa hnaya i hom chuan hei hi in chan tur ani reng don. I du chuan ka secretary a lo chang zok ro. Ma se i thu thu le. Chuan inaw khan heta na a thoka an ban bok tiin phima chuan a shil tlang ta veka. Phima bula tho ai chuan ban wang mai chu a du zok. Ma se a pidam lo le anaw zirlai enkol ngai bok si nen sum an mamo tam si. Phima thil tumber po a bula tho tir chu ani. Pizui la hian atupa hi angai tua thei em maya. Ani la hi a in latlang wal ve chan to bok nen. Ngei om deuh dewa mi chan te a ching le nga la. Plapi chuan enga tinge nai tho poisa in dai lovem ni. Israelite au hi ngai tua la ka dua sin tina zota. I graduate the nan rim takin ka thok iti ringa. Eng tim hi i du dan veka kalti rituma. Enge ka ni chak le ka tumpo min zot ngai lo. Graduate ro chu tisu ti ring ringot mai tiin tonga chuan a u chu alo chang ve ta zeka. Ma se si om chu ati ve tho si. Choi lai chuan nu sui chuan puchungan plapilaka a ril ruput mang a soina chu a playa. Ipa berin khatianga a serious thu a soi chuan khanu case kha chu olsam taka chin fel mai thei ani lovang ati chuan. Keiman ka ching felang lawin rol ve suang che u. Phiman alo ti mak. Nusui chuan pita chu arukin azil le shepa. Eng buaina ma siam to suang che. Ipa in alum lo sa to chen. Dan anga anupui ka ni lo hi shereng ro. Chu wanga lom ka lau em. Min no chuakin mei chedang lalu da isila. Phiman engkim hi achang vek do na sin. Nang le ke chu vak vaya kong sira mumai tur kan ni hi. Ati chuan. Apoy lo engma ka du hlei nem. Pita na lau tidai. Nang hi chu o. Phima hian abol kwal vil mai che ni hi. Il na chang te hi shevero.
nu chu tiang mi ani lo ania I du le huala te le zel min huat tir tum su nang po hian min ngai sak lo kapa reng rengin I buai thina kama mo chang che pu in kabulei om ngai lo hetianga nun ai chuan kholaya chuan riak zok po ni ila ka hlim zo kang oi iwa han cha tak ka soi pe to lo phun bor bor chungin nu sui chu a chhuak zui ni e nu hmangai na le ngai sakna adon don pho chuan kut do ni po pi ta chuan a thlang fe zo kani midang zong zongin office an kalhma in phima chuan plapi thalak te chu banga chuan a tar tira apa nupui aruka a mei anga sweater turin nuni chu a shil bok na thok te chuan avan mak em karin anga lo ni mi alo a chhiat lo te reng nen mi pa lo po a hmom tho si a ti in an ten hle sai po chuan pe hel chu a du deuh to a phima khan a lo zil to bok ani kha plapi po in a chan chin moi lo taka an soi chu a lo she ve ta nge ya a thalak an tar te po chu pot thla vekin chelo viau ma ula in tong thei miau si chuan omzia omlo ti in a kam khat hlom an office a thil thleng chu oni le yot te po in an lo ngai thu tak hle a an office a thil thleng chu oni le yot te po in an lo ngai thu tak hle a in pu ming chiat na ani awangin thu boi siam sak mai te an du rum ma se plapi chuan nu sui ti tir ani ringa apila zai angai don bok si nen bang thei ala ni lo phima le sai te office a an lo kal du nan hmu chuan na thok te chuan in me an lo ti hlom hle a sai po in nuam a lo ti ru veng plapin a lo nga ka phima nen chuan an in zui sang nga la a thik deuh chairman bula thoklova ibula ka tho idu na chan chu enge nangni ang hian chan om lovin engma in tingai lo plapin ati chuan adik chia ka chung kwa ven him ka duwa chuan nangma hi ka du che buai nei to zong zong hi abo vek do na sin lo tam tak ka pe bokang che phima na lo ti vata ka du che ati chu a hoi lo hul hwal ma se a chung kwa ven him a du chung changi ro chu an ril ru ain an chi awang chuan a hoi sak ve dewa a som na po chu a pom ta ni ma se chu a du thlan na chu poisa wang ani thu nen puchunga hne na chuan shil thlap turin phima chuan a lo phut le tlat she veu ma se a du ang chuan phiman poisa a pek tam thei zo ka wangin a bula tho a du thu chu awa soita a ani aya tam pe vele thung ta cheila a lo ti ero chuan karil ru ka siam fel to a min she thia mai ro u ti na chang le chu chuan gold digger tak tak chu ani mia lo ti atilang tlat loi si a puchonga meu po a fapa muturin akal ngal phima chuan poisa a le the mai ani kati kha adikem lo tamzo ka tiama kabula local mai alom alo ti ham chutiang hmeichhia ani lo ve ti in puchunga chu atang ve tlat thung pikiwi thalak te chu a in le wang thina angai ve hle thin ni in alang plapi chu phima bula a thok ti a sha chuan nu sui chuan makati hli a la en thla chhun zom zel tur chuan a shil sau bok chuti lain phima chuan ruah man na dang alo siam fel le der to plapi chu a in du ti ranga apa mu a poisa chau du wanga ngai zong anga lan tir chu atum le to me che swal tak anga alangai theilo chu alunga oi theilo tata pek chuan ipa te chuan model sang a ko photo sia engtin mai tingai bok si lo enga tingi plapi ber kher hi I bai pui em a alo ti chu ta chan ngai na a shelo hle e heu nang hi I lo du tak te hi ani lo mu ati le ero chuan oi omlo hetiang meichhia ka du ngai lo shim a lo ti ba nuaya tatan a lo nui vor le ngal atum ang che in phima chuan plapi chu indu tir chu atum chan ta minister ve chan deuim ni min lo hmuzing rawin ka hria ti in office a te chuan adu kan tur te alo siam tir vela alo be thlum to khop mai na thok te po chuan phiman plapi apula secretary ni tur in a shwai sang dai ti in makan lo ti hle a
tu zawk ni a thlanang le a pa nge a fapa tiin an lo ti na samai sai pawh chuan an thusawi chu ngaithlak nuam a ti ho lo plapila chuan zam map lo hian offer min pe thatu zawk zawk a thlangang chuan zawhna dangin la neim ava ti hmia a an ni erawh chu ngawi kurin an in en hrek hrek a an kal darh ngal vek chuti te thuta phima a in thlak dang lam ta chu plapi chuan maka ti hle hna pawh thawk lovin ngawi rengin a lo thlir leh vung vung zela a la nui vur vur zui chutiang fakawa a in tak char charah chuan plapi pawh a lai deuh a nuia za deuh bawk si chawchhun eipuiah te chuan a lo la sawm zui a duh lo chung te chu a kai phar ta dawr dawr a sai khan a lo bufu tlat mai chu eipuiah sawm a lo tum ve lai tak ani si a midangin an in ngai zawng aniang a an tih phei chuan a thik hle a a tap lo chau ani restaurant pakhatah chuan an va chawl dun ta a i duh duh erawh a man ngai tuah buai duh chu phi man a lo tih chuan nangman i pe dawnem ni plapin a lo ti zeuh niang chu share ka nei alawm ani te chuan thian te u chibai vek kule kabula thu hi PP World President ani a hetai hian share ani a voin hi atana ni poimo tak ani awangin invai hian a thit vek don cheu ani chu aw hindu zat zat khein ei don nia plapi chuan a lo ti tamai kut an lo beng dur dura phi man a lo mel kok kok i hausak zia shaw i du ani lawm ni ke chu heta ke ve pe lo o boss ti in plapi chu ala kal chhuak dai zui phi ma chu alung oi lo hle a ma se a lo in la zai dam ve la klo to se thil ei dun puya a som tlat awang chuan street food ai puita a thutna pawh awm lo dawhkan chia ringin a din pui reng mai phi ma chuan nuam a ti chia lova tuna chuan inde chan to ila ti in plapi chu a som le chibai le tum ve ni om takin plapi chuan ei tur ala le dai si a katna thatekin ka thokanga a tok chia ati sandai ole tuna chang chuan ka kip zia le ka fel zia hi i mu chho zelanga min la du ve em em ang phi ma chuan ati ta ringot aka te chu alo ang vela plapila chuan ei tur chu a bar du si lovale cheng noi khat le singa lai mai a sen pha zui tatala chuan alo ni kur kura mexia ti hian inge mon du berang le phi mana ti la in inga tinge ke single kum hlun te min zo shabik nang alo la ti zui phi ma che dan mak tak chu on in alo sha chuan a du tak tak chi ani mai lo mu alo ti hu a sa huai ni do ang vel kan ni hi oi om lo lutu ti in plapin alo chang vata an thian dun chuan live stream mangin an pangpar te chu an zwar chhuak le na chu thokri su o indi mi ngai ania tilom lom ma se pizui chu a mai mai thiam si lo a mai mai chuan adam lo le donin a in shetlat plapi office kal tur chu meiche rwal hian bek sang sang designer kut chhuak man to tak tak te chu an lo pechewa phi man a pek tir ani thu te an lo shil ma se plapi chuan kenglet le turin alo ngien ve thunga amana pevek to si a lamai ro ti in an lo pelui tlat phi man bek alo pek ho te chu office a chuan kengin a hna tho pui te chu a sem tap mi a maya phi ma chuan alo hu ve kur si a ui hle a anin mel rum khop mai inga nge bek kha I pek vek tia a zo chuan o kan ina I lo thon chau ringota na thok te sem tur emo ka tia lom engmai soi si lova alo ti ol sam et shelo dervel su ita tur ti shereng min lo thon chan tur I nei si lova kama mo lo chu ka dong ngai lo ma se hun le sum tam tak ka senga sin ka riru tur te hi don vela phi ma chu alo kun nai le a nai se sota chuan lo enin ka du che azuk ti thuta plapin alo nui top one night stand atan ka du che tila ka oi so kang ka hmangai che ka du che I chelo ber ti vel hi chu ka shezing to lutuk ka enga ma thok to lo tunge min dua tunge min I satlia ti vel
hre thiam lo tur khopa mawl ka ni tawh lo ania a chang chuan sum hian engkim a lei thei lo bawk plapin a lo tih takah chuan ani chu ka lo hre sual che ani dawn hi mahse ka duh che ti hi chu i la ring thuai ang a ti leh hram a chuan plapi chuan i duh tih chu a awi lo mu tatan a lo ti phok hru a oi nang mi pangam tangang chu ton hriat a lo nga phian tawh aniang chu phim a chuan a lo ti chuai rai a i duh tak tak dawn ani kha i ruam hmanna a fu lo chuan tawpsan tawh mai rawh tatan a lo ti erawh chuan ka bei dawng dawn lo in la fing viau mahse a aiin ka fing zawk a la ti ve tang tho aw nilah chuan a thian nu chu a lo fui ve na sa mipa te hi chu maw ring bur duh su an duh zawng hmeichhia an neih theih nan chuan eng pawh ti an huam ania an mutpui hnuah an kalsan leh dai zel nupui atan an duh tak tak ngai lo an easy an ti leh hlo thin ania tiin ole min ngei tua su mi pachika hian ka tlumai mai lowang plapin a ti laiin phima lo lut thut phone off ngal ti tura tiin vikita ti department store ah chuan ava kalpui ani chuan a lo hmu a survey lo nei em ni ti na lo zawt kan thil in lo copy le tu em ti ka lo en vel mai ani chu tunge hmasa a nu hnung zawk ti chu hriat a har viawang ti ro plap kabula lo thok zawk dei ta che i in chhir lowang tunge mani idea pawh nei thei lo mi thil copy ching bula hna thok du anga in department store hi ala changtlung chuang lo reng ania mipa leh mipa chu in hnial vakai chuan kut thaw hi an ching le tlak zela an ni pahnih pawh chu an in nam deuh ta sok mai mahse an in tih buai thui hmain secretary te ve chuan an lo pot hranga vikita pa la khan a lo la hmu zui hei phim enga tinge nuya plapina ti chuan vikita nen khan kan in sual i hlau hmel em alom o hlawang chu in mual pho dawn a sin lungai su naupang chhia kan ni tawh lo hi kan thluak a fim tawh lawm baka vikita hi chu ka hre chianga a si aiin a bo hi ana zawk phiman a lo ti chuan chuti chu vikita nen hian thian in lo ni tawh thin tina ni maw enga tinge hetia in huat tak deya phima chu angoi vungvunga local hnain hre ve lo mai ro aw a lo ti leh kher ava han ngei thin tak he pa tak hi chu vikita chu apa chuan kovin pp wal chu ne ngei to tur chuan a hrila fapalak lak lo takini tiin a hau shep tlaiah chuan phima chuan plapi thlapa in pisui chu avakana yotanu poin a lo ompui ve mek max cornan tiin phima chu a in la fel vel hle pisui pawh chuan chote e ve ngal mai ro tiin a lo sawma plapi chuan lo hnial sak a tum zeta mahse karila tram a poilo a lo ti leh zai tawh yotanu chuan a star chi ani maw avati sursura oi a teuh lo mai plapin a lo ti vat chaw chu hma deuh hleka chuan a nei puya chaw khawr dawn chuan a lian nge teidu tina zawta i thu ani mai a lo ti ve nguta plapin te reuh te a lo khawr le si a angai dan ani lo hle tonga pawh chu a lo haw ve che a phima chuan lo bia in nai du em kan company a part time in i thok thei reng ania ti in a lo sawma plapin a rem ti vak lo chungin ole ti in a lo changat phima erawh chuan puitling ani tawh a ringam ve rawh naupang angai in kol reng chuan aning dawn ania ti in a hrila plapi erawh chuan kan chhungkawin enkol dan ania lo buai ve chu a ti pawh in hlutna nei lo ni a in hria te hi an hlawtling mawh viau ania inau hi chutiang mi chu ni tir su tiin a lo chhang le hram plapi pawh chuan dik a ti ve deuh nge a chhang du tawh bik lo atuka office a kal tur chu yotan an kawtah a lo changa kava thla dawn chi em ni tidai la plap thian anga in en reng hi ka du tawh lova ka du na che hi a rei tawh sin tuna min chan ngal ka phut lo ilowin ngei tua dawn nia
chan chu min pe ve sham ro o ti in alo ngien kalawin ngei to don ya ti in plapi chuan a chang ta ringota an vai in thla lai chu phima chuan alo mukur mai iva in thiam lo mel ve thla tu i nei wangem ni phiman alo ti ngal nilave nang meu helaya i lo ding ringa makka ti zawk by pots ti in plapi chuan akal san ngal dai in lama nuzui po alungna alo chuak le thut thut thina tunga chuan angai to ema wangin ompui mai chu atum dewa ma se ani chuan tloma alo la in school kalkha a tha zawk alom ka thale mayang hengte chu a awm ve tur reng ania engtin ma ka awm tawh lo hi ti in a tir lui tlata ma se rin a in tun tum chu a tuar na tlat ni khaw hre lo chuan a awm zui tamai tunga kha alo la kal hman lo hlova legal department in meeting an neina chuan plapi chu phima chuan a hruai du lova hna a pek erawh chu lo ti zo vek tur chuan tha takin a hrilh thung mahse plapi chuan a pi damdawi in awm thu chu a hre zui tamaya lehkha ziak te hnuchhe in a chhuak zui ve ngal a hman hmu em awangin komsana kar nen an in su tep nge nge a tlukna lama a ke te chu a tin a deuh bawka puchunga pawh chuan a lo ngaih ven ngal vat damdawi ina kalangai tih te an hriat hnu chuan karah chuan kai lutin va hruai mai chu an tum ta a chulai tak chu nuni te khan an lo hmu thlalak sakin nusui chu ava hmu le thawt thawta a kenat wang ani tila chu a sawitel si lo boruak chu a rawn hawt chho le tanta thlalak te chu phima hnena rang taka thon ngal tur chuan a hrilh man hmuh deuhin plapi chu damdawi ina chuan a va tlan lut ngal vata puchungan a hnunga alo zui ve thung pizui awmna ward te a zaw laiin nukiwi te kha a bul lawkah chuan an lo in nawr mek a mahse an in hmu lo thlalak chu phiman alo hmuh chuan a thin a rim hle plapin thil hman hmuh thlak deuh a awm a leave kala du aw tia a ziah te chu an dawl vekah chuan a ngai sak a pa nen ber kher le ngal tatalah chuan bansan tawh mai rawh i pa hi a thlang zawk tho thawang a hausa bawk si a tilah chuan ka tlawm dawn chuang lo amah ni lovin a pawisa chiah hi a lawm he nu hian a du ni chu kalan tir ngei ngei ang ala ti tal doctor te chuan pizui din hmun chu a hniam zel awangin a rang thei ang bera zai ngal ni se an dua plapin pawisa ngai zat tur vel ava en chuan a lo tam hle mai puchunga chuan lo ko pengin a pi chanchin te chu a lo zawh chianga pui inga yem pawisa emaw awm si a ti chuan ama a chin fel thei a in rin thu in a chhang chutah puchunga chuan a duh thu chu a hrilh ta phawng mai phima nu ti loah chuan ka thin lung luah khat leh tu awm chhun ila ni a sin ka voi khat hmuhna atang che khan in ang em em a ka bulah hian awm reng theila ka duh ani ka nupui ni turin ka duh che ti in a lo sawm ta hmiah mai kapu min hre thiam rawh pisu i nei ring hi ani hi chu ka hmangai lo fapa kan nei duna ani mai kanom dun ngai lo ani chu ava zia lo ve ka ti pal lutuk hmangai na hi chu declarein om tak ni in ka hria a mi ta va chu sak ti vel hi ka du dan ani ve lova min hre thiam dawn ya ti in plapi chuan a lo hnar ta dai mahse puchunga du zawng tak ala nih tir ta zel thung a pi tan pawisa a nei lo awangin plapi chu a mang ang hle phiman a lo khawl pawh chuan a lak sak duh lo mahse rin aya a pa chu a lo let leh hma wang chuan phima chuan mak a ti ang reng hle a plapi nen chuan an awm dun lo ani chu a ring ta ti ngaih na ngang a hriat tawh lo awangin plapi chuan a u chu a va khawl leh ta nge nge a apil zai a ngai awanga a mang an thu leh thanga chu pawisa lo puk tir leh mai tura lo min sak tur chuan a ngen ta ringawta mahse an pa nu leh pa te khan min tih buai leh chuan in then hna lang an lo ti tawh awang khan a dil ngam tawh si lo tunlai chu pawisa a nei lo lutuka puk tir tur che a nei ka ring lo ti in a lo chhang tawp
Ani le min ngai to pui dan te ishimya lem ti ngai na ka she to lo lu tu ka kamang ang tak se tani ti in plapi chu a chap pa to ka shabik lo ina chom hlo min ka om ve to pani hi email chatna ti kha mang changkai vela sumatama lom chu inzuar turin min du ti na em ni a chul te chuan iti mai anga yang chu puchunga khan adu em che kha poisa chu puk dil mai la a thlon po in a pe phalang che chu u min pui ngai na ishat lo po in khati song kha chuan min nor tum su u nau po ni se anril ru chu alawin anglo thei nge mai chuti lai mekin sai po kha an ina atom char chara a room a chhuah san mia lo anu le pa te chuan an ngai tua hle a engwanga chutia om chungi ani an zo ero chuan meiche pakhat wang mule keiman ka ching fel mayang ti in a changa phi male plapite a hmu awang khan a thin rim alakal tluang hle alo ni rilru ha takin plapi chu mutpo amu hil theilawa a pi ero chuan kain zai lo mai tiang ka ti boi cheu e mai ti in a in thla shun thu alo shila ma se plapi chuan katan I hlua lom I tel lo te chuan eng tin nge kan omanga kan mak pa a hausak em hi min puk tir do na lom na thatak ka thok to boka kan ngai twa vek mayang mu hil le to ro ti in alo thlamon ve thunga sai chu phimate na chuan avakala pita chu thutthlenga alo mu hil bor bor mai ava hmu armul chuan avazar hara phima chu office kalpuya ava som don alo ni lekha ti hi asir tharo ithiam the chin te reng nen in thla da lutuk mai ti in a hauzui ngal anni hi in rol khat tak an ni a pita hian arukin a I mai ta chiang mai ama anglo takin anui ve ta vurvura skuli kal chat don phot chuan ka zirti rangche alo ti phei chuan a phuru hle nang a in iu in a hrai khal le to chani kha sai hi idu ti ka shiania lungai su I nei thei hlo chuan a pa son alavul lian thei via wangche nu sui chuan alo ti le pek to pi ta po chu thinrim na in alo khat le ngala company rosum ti reng mai nin om ti in a tho san dai sai chuan a fapa chu nilovin phima zok chu adu ani ti chu a hre chiang bok si phima hi chu han le thalwak ngai na a shri lo sum ngai to in plapi chu nalama chuan a kalangai si a tongala school kal ngei nge ngai bok si pevak lo chungin roli chu an pi om pui tur chuan tlai dewa lo kala plapi la hi a kapi hi a in lam mangai vel em em a angai sak le top si lo ti in a phun zui le ngal plapi po chu bank ka vakalin loan lak mai te chu atuma ma se be se ero asang vak lo office lama chuan phima po alawin se ru na sa plapi alo let vele chuan alo nui lui sham shama apoi hle nem of te chu inei ve turalom ma se vu in chu ti tura oma alo ti dam duama a ko phei tir ani reng si a pizui alo har chuan roli chuan alo ngai ven vata kain zaina tur in pa in min man tir le ti te kalo hria a kalom khop mai ati chuan ani mo a nia ati taringota in pa hi chu a felin a rilru hi a thakop mai a pi in ati le lai chuan tonga chu a school bang alo ho a ni dang a in an kal rei lo alo ni chutiang ani ta ka chuan kaba ho to mai tiang ti in roli chu a chhuak zui ngal a hriat lovin plapi chuan a pasal chu poisa lo di le tak tak emaw atia a thina rim hle shopping mall an tlawna chuan naupang tan infiamna hmun an lo buat site tel thu manager chuan alo hrila naupang ho infiam hlanin nu le pa te chu an bazar mai thin phima chuan an bul mai a box lian pui om chu a hnok em mai da that angai ani hi ti in plapi chu da son tur chuan a tir ta a rin a in alo rizek le ngal an la kal san dai zui ifa han swal tak tia phun bulbul chungin da son dan tur chu angai tua ngal char chara a pia dewa tangin phimala chuan ngei om dewa ni vur vur chung hian alo thlir renga
box an phuar na hrui chu hlum zelin a vada tha a hnungah phim a lo ding thut chuta an din na chu tawlh thlain balloon hlir awm khawmna hmunah chuan an tla lut dun ta a an la in muah palh zui leh ngal plapi chu a lai deuha phim ala chu a lo nui vur vur bawk si thovatin fire exit lam en dik tur chuan a kalpui leh ngal chulai hmun chu a him tawp kem ti en dik turin plapi chu a tir le a pheikhawk sang ni na step tam tak lon chho chu a nuam vak lo floor zawng zawng chu a en dik tir veka station tinah chuan a lo ding ve hmanzia leh ngal hmanhmawh deuhin a lo tlan khalh char char zel chu lo ni in plapi chuan i lo ro pui hle mai kha i thlan vek tawh ni kha ti in a lo la fiam zuia ava thlak take aw a chia dan phung hi chu ava han ngei awm thin tak a chang le a in la fil em em a chang le sual em em a chang la in a in la romantic viau zel bawk si olsam takin ka ban san dawn lo che ti in ta thu nei puya te chuan ala som ta deuh deuh ka duh lo ka boss mail hmulova thlamawng taka ka tiffin pai ei hi ka chak ber ani ka chaw ve tawp ti in plapi chuan a lo hnar chiang hle mahse a hmutura a chhuak chu ava zui le ta tho roli chuan engsui se set lo chuan plapi local chu a lo beng pop mai a ani chuan a ngaina a lo hrelo hle a sama chuan lo kek le in nang hi iwa chim ve kan pa hniana kalin poisa i lo vadil le ani maw a lo la ti ta deuh deuh enge moi soi le ka hre thiam lo plapin a lo ti po in yu ka ni hi engtin nge ka hriat lowa i lo vadil le ngam ti in a por khop mai mi te chuan an lo en thupa phima le sai te po chuan an lo hmu a hma mi po kha in la pilova inga nge i lo vakal le sham ka pasal hi min chu sake tumani lo mo ti in roli chuan a lo kek thale nga ta iwamak ve chutiang tur te a min ngai plapin a lo ti ve chang chang nang ang no chi zwar hian i ti she lo to pang au in ati chuan plapi chuan anam son dora sai rem ti lo chung chu phima po chu lo in rol ve pha rolin ben atum le awang chuan a lo danga tungei ni kanau ka zilani hi hei hi kan chung ko boina ni hi lo in rol ve su a lo ti zot zot hei hi kan company ni hi i zil du chuan hmun danga zil ro heta boina siam kan phal lo phiman a lo ti ta ka chuan kakalang ma se bla bla kan boina hi ala top lo ania roli chuan ala ti zui shama asa ema wangle arilwana tema wangin plapi chu a chap lo chawani a kalson ve ta thwaya sai chuan amak e a u pasal le zel thu saka tu pani chuan isoi ang khan me cheni kwa lo tak chu ani ngei nge yang a hlo om ek ti in phimari ru koi her tum deuh chuan a soya ani ero chu angoi ngal thung roli thin rim le thik thu chhel tuk po chuan anaw le a pasal chu ring hlel zual zelin an champa oma chu ava bia a an pa chu lo en thli thlai tur le plapi ne na a hmu dun vai chuan rang taka shil ngal tur chuan awangen ma se an pa shil lo tur chuan ala ti zui an pa bial nu o bial pa dik tak chu a biak mek oma chu a lo ni reng ti a shedir mai si lova tlongvuaka mat dap ang velani anni tan chuan anaw chu a rin hlel po le an thla amwang ting maya man chua an har zel don tina ani mai bengla chuan alon dil chu an pek theilo tur thu an lo la shil le zel awangin amang ang chuan orni chu avabia a ani chuan lungai su in company a i hlo advance in deal mai ro an na thokte ham thatna tur policy ne chatak tak an omania ti in thurona lo pehlau HR department atanga plapi lo chuak lai chu a hmu awangin phima chuan thil omzia ava zofia na thokte chuan poisa advance a plapin a lo dil thu le api in zaina tur ani thu te chu an lo shila ma se ala thotir em awangin an lo pe phal lo alo ni
Lelama PP World le V Group Lawyer te chu an lo in hu ve meka o ni le tata te ngei mai kha an lo ni tatala chuan khatia maktaka chu ei puya min som lai khan tuna khe sungchang hi ani mo min lo soipui kha chak ngei ituma wangin min lo zir chiang char char ani mo alo la ti zui a hnen atangin thuron te kha alo lavel ham ham to bok si an khinpui turte an ni ti oni hian a hramia lo tak taka ma se tata hna khan rampon lam kheisania ti in do ta lo soi zeu to bok si a chu a poita ni thil akal fu lo chho tan tatlat mai senior nulama ami padu atong velia beseina alo nei san ve to telul nen poisa handap mai ngai na a sha tak lawa chuan a u in puchunga dil mai la ati te kha plapi chuan a hre chuak rum rum to a ma se a hre tak zetani mi hian tunlai anga chuan a thlonin thil an pe mai mai du to lova phutlet an nei zel thin ti hre chiang tu ber ani tlat henu te hi a lo riawa a theito ka chuan a fim khur ve viau thin bok chutia mangang taka a awm lai chuan tunge ti pawh hriat lo hian a pi zaina tur sen so zong zong te chu lo tum sak vekin a pi din hmun pawh an en dik saka zai ngal tura a in fit thlap awang chuan a tuk maia zai turin engkim an lo pe fel vek to ti a hret a thut mai chupa chuan tuna pawh a pi chu ala ompui mek thu te narsin alo hril ta ka chuan makati in alum bok si a tunge ni hriat ngei tumin rang takin a pi omna ward lam chu a pan zui ngal beise lo takin phima alo ni reng mai kapi hi chu o lin lai arwal lo hi a poingot mai plapi pu kani mai turania ti in alo fiam vela pizui po chu anui ve har hara ati hlim thiam phian HR lamin poisa an pek tak lawa chuan alo va pui tangi ngi alo ni enga tinge min pui engei beise tia plapin alo so chuan ka ngai to awang che moli thil dang ka du lo kapi hi pui ka du ve shim shim ani nun na hi chu a hlua lom nuam lo ti viau chuan lo nangin ingai mai don nia phiman alo ti ta ka ero chuan plapiril group po chu anuam deuh huaya ka hlomin ka sak thin mai don nia ti in apuya wang chuan lom thu a hril ani le ka du tak tak che ti hi i ring thei to em ti in akuta chuan phiman alo chel saka chuti lai tak chu nukiwi te khan ra khata tangin an lo hmu plapi chu a lai dewa wa ho to ro itlayang ti in akal pui dai nukiwi chuan plapi chu a belpa bianyang a hmel tha hle mai ti in a thlir zui vung vung ka du che ka ti kha yoi to em mo isoi lo chuan kam hil theil vania phima chuan a lo la ti chal ka ring lo plapina ti chuan a bianga phiman a lo fo sak thuta plapi chuan a lo ho hle hei tikha min ti le chuan ka man tir tawng che a lo ti a ole a le pika chuan ka dil ma sa tawng che zat du su ipi an zai zo ma chu chol ka pedon che nia ti in phima chuan a lo la siai suk zui oi isak lo siamo ti in plapi chuan a au zui vak na in a lai deuh tran tlat to a fapa in plapi pi in zaina atum sak vek ti alo sha ta ka chuan puchunga po chu alom ho lova a fapa chuan chet ala khal ve tlatani nusui la chuan in pa fa in meche pakhat inin chu chu ni sia a fa chuan pa nge pu atiang che o a lo ti ve ngat ramsa angmaya che thla pop pop mi kan ni ve lo ka fapa hian adu tak tak ani chuan ka kyan san makang ma se a chei kwal vel mai mai ani hi keima min be na na a man hi karem ti lawadi puchunga chuan alo ti ve thung khanu kha mi fel tak ni in isha em ni mani u naw nu te pasal po chu sak she lo ani kha company ya po a u in a beng shep to an ti kha ten om lutuk nusu in alo ti le ta ka chuan chutyang me chia chuan ni lo thil sha swala omanyang ti in alo chang le a ma se chu thil thleng chu alo she ve mi alo ti a sha thei
nukiwi pawh an pa chuan hospital danga awm mai a ṭha zawk nia a hriat thu a sawi avangin sum a hau tak deuh a nih a ringa a lo pawmpui ve mai mahse a nina takah chuan plapi biakpa kha nukiwi fapa phimah a ni tih a hriat chhuah avangin in hmulo sela a duh si a an nu chu a chan daiang tih a hlau a ni ber case chung changte sawiin phimah leh tata te chu an lo ti a hmeichhe ho hi an lo hlo awm tak zet a nih hi kathin a rim tak zet ania tiin awni chung changte chu a hrilh ve phimah chuan plapi pi a puih thu te chu a hrilh let ve bawk rul let lo pawh ni sela pawih a ti lem lova plapi rilru hnih nanah a hman tangkai theih chuan a tuk viauin a hria plapi pawhin awni hnenah chuan pawisa an neih tak dan te chu a lo sawi ve mek a tunhnaia phim a awm dan vel chu mak a tiin a rilru chu a hneh ve deuh ṭan dawn tlat mahse thil awi awm loh lutuk niin a hre tho bawk si phim a ringawt a rilru a a awm te chu a inthiam lo deuh chutiang bawkin phimah pawh plapi ngaituahin a lo mu hil thei bik lova in duh tirah ipa hnenah mi ṭha lo tak anga lan tir i tum ani lawm ni i duh ve lo kha ngaihtuah tawh su tiin ama leh ama te chu a in hau vel thul an va buai thlak dun tak a tukah chuan pizui pawh zai turin an buahsaih ta a plapi leh tunga te chu awm mahse rawli chu a la hmuh ve lo avangin nghari phawt chu a dua mahse plapi chuan ka khawl tawh a lo kal mek aniang inzai a hun tawh bawk si a ṭha takin pathian zarah an zei chianga hetlai hian kan lo nghak reng dawn chiah lawm tiin a pi chu a lo hril a ni mi lo ngaihtuah suang cheu aw tiin a tu te chu a lo hniam let ve bawk a hnu deuhah chuan a ute nupa pawh chu an lo lang ve ta ngei a boruak chu a nuam vak lem lo plapi chuan kan bawsin pawisa min puk tir thei hlova a tih chuan enga ti nge midang te ta i lo puk i sawi lo ani kha thangan a lo ti a ka u kha ka lo a tih lai chuan ni plap in harsat na te chu lo sawi tur a lawm rawli chuan a lo tih khalh zawt zawt plapi chuan thil awm dan chu a man ngal vek nia tih buai chu kha kan hre deuha a ti ta ringawt a a hnuah erawh chuan engwanga pawisa an mamawh thu kha an pa hnenah sawi lo nge a nih tih leh a nei ringte chuan kan pi anih hi i khawngaih ve lo em ni tiin plapi chuan a u chu a chhuah chhal ta a ka buai ve tho a lawm a hmaah in puk kha ka nu ten an hre ve kur sia in rulh thei lo avangin ka chungah an ṭuan zel a lawm tiin a lo in sawi fiah a ni te chuan daw sawi lo khan sawi ve maite che chu pawh ni se i vadil leh tho ani lawm ni ka pi in sawi vek a rilru dam nan ka sawi mai mai ani kha i pasal leh i nau hi min timual pho lutuk ringawt min zawt fiah ve thin phawt ka che ka zawt kher lo wang che kan pa hi i duh leh duh lo pawh kan hre chuang hlei nem min chhut sak i tum ani chuan ka philang che rawli chuan a la ti ṭang a pi an zei lai chuan phimah chuan lo teksin i pi chu an zei mek an ti a lau thawng su aw pathian zarah a ṭha mai ang tiin a lo hniam deuh ngei tawngah chuan phimah em ni a duh deuh chiah ni lo maw tiin a u chu a lo zawt a awi awm lo lutuk chutiang zawngin ka en lo plapin a lo ti takah chuan a ṭha kha mite chhungkua kha hnaih tam vak su tiin a u chu a hrilh nghe chutah pitan a lo khawl a i u kha kan company ah thawkin ka pa a lo la ti buai char char ania aw tiin a lo ang ngal bor bor ka sawi tawh kha mule ka u hian i pa kha enga tan ma ti lo tongan a ti pawh in a tawp nan in sual leh ang i chak chuan ka ti buai tawh lowang che i u pawh hi ka ti buai tawh lowang tiin a lo cho ṭha le a ṭha chu nge rawh se tiin tawngah pawh chuan in mal beh dawn chuan a lo cho ve khawp mai pathian zarah an pi pawh chu tluang takin an zei zo ta a enkawl na bik hmunah an dah rih tur thu doctor chuan a lo hrilh a an u nau chuan an thaw a veng huaiin an lawm hle phimah pawhin
ina ting nge engmah lo la sui lo le an zei zo tawm si a tiin a phone chu a ena tatan case chung chang a sawi pawh chu a ngai tuah chang lo api an zei zo tawh thu le a that thu alo hrilh takah chuan a nui ta vun vun a tata chuan alo fiam ngal nang hi a zirtir na ka pe dawn ni tikha i ti ve bawk a i dik tawh lo reng reng ania alo ti oi lo ama ni lovin a pi lawm ka ngai tuah zawk chu mahse maw tunah chuan plapi hian min duh deuh ṭan tlatin ka hria tiin phima chu a in ti thei khawp mai Pizui dam lo chu yawta leh awni te pawh chuan an lo kan ve a eitur te an lo ken saka hlim takin an ti lai beisei lo takin phima lo lang hlawl pangpar leh eitur tam tak te lo ken saka yawta chuan alo mel rum thal al khawp mai Pizui la chu a ti hlim thiam ang reng bawk si a yawtan a thik ti a hriat kar awangin plapi chu a chhai chho leh ṭan ta office lo kal lo rei tawh sia ka ngai tawh lutuk che a tiava ti vel chutiang sawi chu an ngai dik lo vange plapin alo tiva a ho na thokinia i awm lo te chuan puitu ka nei lo alawm alo ti le in company ah chuan na thok dang an awm mia lo tina em ni i ho sak em hi midang ruai mai la yawte chuan alo ti khurkhura tuman plapi hi an tluk zo si lo alawm phima chuan alo ti le sham ole du to kang u hei ka zia to lutu ka lawm nak tu ka changin plapi po office alo kal ve thei to ang Pizui chuan alo ti ta hlawa nia alawm viawang a chan chu nak tu kai hian event poimo dewa hruai ka du wang ania tiin phima chu a phur hmel hle a pianin a zir boka plapi du to ka a han in chei hi chu phima po in thlir har a ti ve thlawt korsen duk ngei mai a hazui le ngal thiman to deuh mai chu a han or tir dawna a to mai ka du lo alo ti tlata wangin kan ho ringot ani hi tiin a hrilh ta ringota thi le a or tu hi in nal khawp mai tiin a hrilh deuh sup boka i chhelo lutuk ania a ti awang chuan plapi pawh chu a lai deuh nge nu padang ang thawin puchunga le nusui te pawh chu an lo kal tlanga puthaw te chhungkua nen an in hukhawm an fanu sa i an company a an thaw tir awangin puthaw chuan lawm thu alo hrila puchunga erawh chuan a thiamna in a phu ve hrim hrim a lawm tiin alo chhang ve thung puthaw an khawng nge phima hi awm alo kal lo chuan tute emaw chu an tum le bur awm si a ati chuan sai chuan kapa ti za thlak thei emai midang kum tur an awm thin lo wang a lawm alo ti zungzunga puchunga erawh chuan alo thleng tep tawh ang tiin alo chhang mai a miche sawi chu ko aina hnai an tih kha saw alo kale tiin nusui chuan phima lo lut chu alo kawh hmu mahse a bulah chuan plapi chu alo kal tel ve tlat chu chuan sai mit chu a ti kham hle chulai hmunah chuan sumdawng hausa deuh an nupui te an chhung te nena an kal khawm na hmun alo ni a plapi chuan nuam a ti ve chiah lo voin chu inal le zual ani kha tiin vikita chuan alo benawl kalawme plapin alo tih rualin phima na aw alo thian vak a phim ilo ve reng ani maw ka hmu ve chia lawm vikita chuan lo ti khera i mi ta thavak tawh lo ani kha in en ti rawh phiman alo ti let ve thung ka mit that lutuk wang zaw ka lawm plapi chia hi ka lo hmu char tiin vikita chu a zam bik ho lo tata pawh lo kalin chibai u heu plap ivanal ve alo la ti zui phima a meng phaw khawp mai kha ani poina ti ve tho kha vikitan alo ti le chuan plapi kut chu a chilh sak vata local ro midang ka hmu ti rang che tiin a hruai hrang ngal dai anu le pa te lam chu a pan puya plapi chuan a kut chu alo la sawn vat na in an lo hmu hman vek tho sai le plapi chu an in be ve mai tho na in
sai chuan a thikin a lawm vak lo ti a hmuh theih midangin i bial nu em ni ava chhelo ve a an lo ti te chuan ala ni thuai ang tiin phima chuan a lo la chhang ta deuh deuh a plapi erawh chuan a secretary kania a fiam thu mai mai ani kha a lo ti zung zung a pa a kan mo nula ni mai tur kan han hmu thei chu kan van nei hle mai ti ro nu sui chuan a lo ti ve nga ta prime minister lo thlen thu an hriat ta ka chuan mutur chuan an kal ta hlawm phima chuan a hruai ve tum ma se sa in heta om vela mani chau chuan a nuam lo tia a sawm awangin plapi po chu an bula chuan a kal ve ta lova puchunga po in a fapa chu lo ko hrangin helai hmuna local tur hian plapi kha i ti luem ni tina zawt tiunang o ama du thu nge in hlim takin a lawmin lo zui nang a in ka zei deuh zawk ani mai thei pa ka kala thalai zawk hrim hrima tiin phima chuan a lo chhang chuta roli a lo lang ve le ta nolh mai puchunga chu a lo be ngal zung zunga plapi u kha kanya min la hria em a pasal nen kan lo kala tiin thanga chu a hmel hria tir an bula chuan awma pawh kha a lo tel ve nge nge phima le tata te chu an lo in mit mei zeuh zeuh ringawt in hlui tawh tak pakhata chuan pita le tonga te pawh chu an vai in hmu ta ngeya an vai in hnek ta biah biah mai thian thahnem tak an hruai ve ve bawk mi te chuan secretary ve mai ania pp world mo nu te ani thei a in ring reng reng emaw ni tunlai hmeichhia hi chu an te nawm ngot mai tiin plapi chanchin te chu an sawi bor bor a ani po in an tawng chu a hre pha vek sai pawh thikna chuan a ti sual zo tawh mi thusawi kha chu inga ma ngai du chu aw thenkhat hi chuan din hmun hniam tak ten din hmun tha an chan hian an thika chutiang angni te chu an tum ve thin a lawm a lo ti a ani chuan mire thei ten din hmun tha chan tuma an bei chu thiang lo i ti na em ni plapi chuan a lo ti zau ni lo ve ma se tik tik dik lo tak an hman hian mo le tiin sai chuan a lo chhang let ve le a he sa enga tingi ka ti thin rim chem ni plapi chuan a lo ti le zewa rim lo ve enga nge ka hwat ngo tang che chutia mei nei taka an ti ti dun lai chuan an bula nu sai te khan lo kala phi mai hi chu a hwai sin ve hrim hrima me chen hai sai lo tak tak han hruai vel te hi nuam ati riawa a lo ti deuh kher awang chuan plapi chuan a ngei ta dewa eng era nge kan i hriaem tunlai ya mi lo hmu sit vel hi a thing to veu lo mo avati ve tanga ta veki ta chu lo kalin zawngin a ngum khak a hmu lova a thian te ngum khak a nui zat thin an ti ni lawm ni kha enga ma ngai du chu tiin plapi thlawang chu a lo hausak a ho lutuk mani ni na shalek lova midang hmu sit sing te hi chu ka ngai poimo ve lem lo tiin plapi chuan a lo chhanga pon lama boruak thiang hlim hip turin a chhuah san ma se vikita chuan a lo zui le a hetiang party vel hi ining ve viau lo mo tin a lo zawt nang te chuan nuam i ti ka lo ringa plapin a lo ti chuan ke chu sumdawn na awang chawa kal ve mai me lawm ka ni mi ho sa ho tawngkam ngei awm tak tak te hi ka ngai na ve lova vikita chuan a lo ti le zai phima le tata te chuan plapi u pasal chu thanga a lo ni reng ti le a rin hlela wanga a lo ke chiam te kha a hria sual wang ani chuan ring ta a ma se engma an la hria chian lo awangin ngoi ri phot mai chu an thlang ta ani phima chuan sai chu lo bia in plapi omna a hriat le hriat lo a lo zawta nichin khan plapi khan vikita kha pon lama ti ti pui turin a som chhuaka anin close mel khop mai inte khange lo in hriat le amaka ti top ti in do da lo hril char char vikita mo kalo let liang ti in phima chu a thina rim thut bathlara chuan va chhuakin vikita chu avanam son ngal dor mai